Beai thanga sakhi ka awk. A thupui atang hi chuan mi tam tak chuan an awi loh nghal ngei ang. Kei pawh ka tawn chu ni lo se ka awi kherin ka ring lo va, kei hian silai ka ken ve ngai lem lo vangin thang kam erawh nuam ka ti hle mai thung. Kum tluan deuh thaw hian eng thang thang emaw hi ka kam ve thin a. Vawikhat chu Mualzik ram an tih maiah sawn Beai thang ka kam a, thang ka nen phei chuan a lo awk lo zel mai bawk nen ka awk dawn lovah ka ngai a, phur lo tak maia a tawp ber hmu chiang tha lutuk lova ka va en chuan thiluk lampang leh han tal ri leh rak rak thin hi ka hria. Kei chuan tangkawng vela awk a ni ang a tiin a hmun ka va thlen chuan Sakhi Pachal ki chu ka va hmu ta mai nih chu. Silai ka ken ve ngai lem lo vangin ka en reng ringawt mai a, chutianga ka en reng lai chuan ka inngaihtuah harh thut mai a, mau ka sat nghal a, ka mau sah chuan ka khaw a, a zak dawhah tak chuan ka khaw fuh a, rei pawh ta lo chuan a thi ta nghal thuai a ni. A thih fel hnuah chuan thangte chu ka kam tha leh a, thlang lamah chuan ka pu chho ta a ni. Hetia thlamah Beaithanga awk a ni tih ka sawi hian ka pu chuan a awi lo lutuk a, a zuk en nawn leh hial mai. Hetianga a lo tal awh mai na chhan pawh hi a upa deuh tawnga a taksa chu a chak tha tawh lo ni berin ka hria. La tuai deuh chu ni se zawng a zuang zauh anga a tal chhuak thei ni mai tur a ni a. Tun thleng hian sakhi ka awk kha chu mak ka la ti hle a ni. Bawkbawn hlir ka awk. Kei hi ram ka vak ngai lem lo va, thangkam te hi nuam ka tih zawk avangin vawi khat kamah hian thang za dawn te ka kam a. Chutianga han kam tam takah chuan awk a mual mual te a lo awm ve thin bawk nen hlawhchham a har viau mai. Vawi khat chu chhum bawh mual an tih lamah ka kam a, helai hi khaw hnaih te e ti lo hian mi hian an tlawh pawh lutuk loh avang hian san la tam deuh ang tiin ka han kam a. Ka han kam hnuah chuan tlai khat ka va en chuan a thang khatnaah chuan bawkbawn pakhat hi lo awk a, kei chuan bawkbawn chu lak pah chuan ka kam tha leh nghal a. Ka kam tha leh a dang ka en leh zel hnuah pawh chuan bawkbawn bawk chu lo awk zel mai a. Chutia ka thang kam sawmnga ka kamah chuan bawkbawn vek a han awk ta mai chu mak ka ti ngei mai. Kan ngaihtuah chian chuan tun ang hunah tuman bawkbawn an thar ngai lo tih leh tumain an phal dawn lo tih te ka hriat chian avangin bawkbawn chu ka ak haw a, in lam pan chuan ka kal zui ta a ni. In ka thlen chuan ka pa bulah ka sawi chuan chhum bawh mual saw chu sawi neuh neuh a tam bawk nen tumah hi an kal tha ngam hlei nem a ti a, hemi hnuah hi chuan kei pawh chuan a tuk lamah ka thang chu ka va sut a, ka kam zui ngai ta miah lo a ni. Pidari hi nu taima tak mai a ni a, ram lamah te hian hrui zik kheh te hian a kal nasa thin hle mai. Vawikhat huana inhlawh chu haw zui ve nghal mai ta lo chuan hrui zik kheh tur chuan vau lamah chuan a lut zui ta. A rin lai tak chuan hrui zik han kheh mai tur chu lo awm lo va, kawrte pawh thla kawr ral lama kal lai chuan vanduai thlak deuh mai chuan sanghal thangah chuan a inpalh awk ta thut mai le. Khatih lai kha chuan kan la changkang lo hlawm bawk nen, zep thu suah tumah khan kekawr te te kha an la ha mumal si lo va. Pidari pawh chutia thangin an khai kan takah chuan a khuh lo tur lam a puan chuan a khuh ta hlut mai le. A khuh tur lam chu khuh tuam lo chuan a awm ta reng mai a, chutiang a awm reng takah chuan Tih theih a awm bawk si lo, a au ta chiam mai a. Chutah a kamtupa chuan a au thawm chu a hria a, a rawn kal a, Pidari chuan a hmuh a hlau leh si a. Lo kal leh suh, zawnga te a han ti a. Chumi hnuah chuan thawm an reh leh deuh chuan Pidari ngaih a tha leh si lo va, a ko leh a, chumi hnuah tuma bulah sawi chhuah loh ah kan ti a ni ang chu tiin Thanghrui chu an insahchah sak ta a ni. Tluang takin khaw lam pan chuan an haw dun ta a ni. Pitar rapthlak chu tuna ka rawn sawi tur hi Pu Mankaia thil tawn a ni a, kan inah ka pa nena an inkawm tuma a sawi a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan ka tawn ang hian kan sawi mai ang e. Khatih hun lai kha chuan changkanna khan kan khua kha a la luh ve vak lo vang khan keini thingtlang khaw kilkhawr lam kha chu kum tluana ram lama hnathawh kha kan tih thin chu ni mai a. Kum tluana lo lamah hna han thawh fo va, favang aw len lai hi kan nghakhlel ve thei hle mai a, ramva hi kan chakna chhan ber pakhat a ni. Mahse, ka intih nat avangin favang aw len lai tak kha chuan ka ram vak ve thei lo va, mahse buhtlan, sanghal ka kah thu ka rawn sawi dawn a ni. Ka dam a chian lo vangin in lamah ka mu deuh reng a, vawikhat ka pa lo kal rawn haw chuan kan lo lamah sanghal an chhuah nasat thu leh kan chan lo chuan buh seng tura mumal kan nei loh a hlauh thu chu a sawi a, kei pawh tlema ka lei kan ve deuh tawh avangin a nei zawh mai chu ka phal bik lo va. A tuk lamah chuan nuam sam lutuk lo chung chuan kan lo lamah chuan sanghal veng tur chuan ka inpu lut ve ta a ni. Sawi tawh ang hian ka dam a chian lo vangin ka tha pawh hi a tho lo hle mai a, a hmun ka va thlen chuan ka pa in a sawi ang tak tak chuan buh chu an lo ei chhe nasain a ngam pawh an lo ngam hle mai a. Thawm kan nei ve hnuah pawh chuan thui an tlan chhe tha duh lo va, an ding leh a, a hnu deuhah an rawn ei leh zel thin avangin tlai lama chan chu a tha, tlai lama chan chu a tha ka ti a, chhun lamah chuan ri lamah chuan thang te ka siam a, thang te ka siam zawhah chuan ka silai te ka han la leh a, chumi hnuah ka zuk chang ta a ni. Zan dar sarih vel thleng ka chan hnuah pawh chuan engmah an rawn lan loh vangin mak ti tak chung chuan thlam lamah ka chho va, eirawng te ka bawl a, eirawng ka bawl lai chuan vawiin lamah khatiang khawpa tam si kha zan lamah an rawn lang miah lo chu mak ka ti hle mai a, mahse thangte ka siam thawmah khan an lo kal ngam lovah chuan ka ngai a, a tuk lamah chan leh tum chuan ka mu zui ta a ni. Chutia ka mu lai chu thlam rawn nghing leh dar dar thin avang chuan ka harh zawk mai a, ka thlam a rawn nghing ta ringawt mai chu lir a nghingah ka ngai a, ka muhil zui leh ta nghal a ni. Zingah chuan tih tur em em a awm loh vangin eirawng te ka bawl zung zung a, chawikham lamah chuan lui kawra chakai man tum chuan chhuah ka tum a ni. Chaw te ka eikham chuan kan lo kawr lamah chuan ka chhuk thla a, dar khat vel thleng chakai ka man hnuah chuan chakai 20 dawn chu ka man ve ta. Zan lamah ram ka vah zawh hnuah chhum chawp leh ai chuan tiin tlai lamah chakai chu ka chhum lawk a, ka chhum zawhah chuan ka channa lamah chuan ka chhuk zui ta a ni. Thim thet thet velah chuan thawm chu a rawn awm leh ta. Kei pawh chuan thawm awmna lam chu ka en nghal thuai a, ka en reng lai chuan sanghal pathum hi an rawn chhuak a, a len pawh an lian pangngai khawp mai. Ka ngai lo tih takah a ngam pawh an ngam khawp mai a, a lian tha ber nia ka ngaih chu kan kap thawr mai a, a let nghal tawp mai. Silai te rik takah chuan a dang ho pawh chu tlema chhak deuhah chuan tlan chho va, an rawn chhuk leh mai a. An rawn chhuk leh mai ka beisei vang chuan sanghal ka kah sa pawh chu ka en zui nghal lo a ni. Chutia ka nghah lai chuan ka sanghal kah thlukna lamah chuan thawm han ri leh sat sat thin hi ka hria. A thi tur chal changah ka ngai a, ngaithat lohna em em pawh ka nei lo va. Chutianga thawm a rawn awm leh mai tak lovah chuan. Sanghal ka kahna ka thlen phei hma deuh chuan torch light a ka han chhun chuan pitar cher chhe zet mai hian ka sanghal kah sa chu a lo thut chilh a, a lo ei a nih chu. Kei hi ram lamah hian ka tal tam ve viau nain huai sen tak tia han sawi tur chu ka ni lo va, ka sa kah sa pitar ina a lo ei chu ka rap tlat mai a, kal pawh kal hnaih ngam lo chuan thlang lamah chuan ka chho zui ta nal nal mai a ni. Thlamah chaw ṭhing nen chaw te ka bar a, haw nghal mai kha ka tum dan a ni a. Thlam ka han thlen chuan ka chakai chhum zawng zawng leh ka chhum loh te chu khawi tuan awm tih hriat tak mai chuan chhuat laiah te chuan ka la chhum loh ho chu an lo vak darh nasa mai a. Chutiang te a nih tak nuaiah chuan khaw lam pan chuan chaw pawh bar ta lo chuan ka tlan haw zui ta nal nal mai a ni. Hetianga ka haw kawngah hian engmah tibuaitu tawng lovin ka haw thleng a, ka pa bulah thil awmzia te ka sawi chuan ani chuan naktuk lamah kan ven leh dawn nia a ti avangin kei pawh chu ka mu zui ta a ni. A tuk zingah ka pa nen chuan lo lamah chuan kan kal a, kan kal hnuah ka sakana kan thlen chuan sanghal pawh tha deuh chuan a lo awm a, chutia kan han hmuh leh takah chuan mak ka ti ru hle mai. Ka thlama chakai te pawh kha a pangngai ang vek chuan an lo awm tha leh vek tawh mai a. Ka chhungte ka sawm a, chumi hnuah chuan kan phur haw ta a ni. A hnu daihah ka pain a sawi leh danin kan lo neihna lai hi sa tam viau mah se tumah hian an lo kap hlei thei ngai lo va, a chhan pawh lasi ten an veng a ni a ti a. Khatia ka riak pawh kha ka pa khan ka kah a lo ring hauh lo va, ka kap ta mai pawh kha amah pawh khan mak a ti zawk a ni. Khatiang te ka tawn hnuah kha chuan sa hi ka chang ngai ta miah lo va ni. Ka ramar kain min nuih. Kei hi ram lama chet lat nuam ti mi leh sa pawh ka ve thei tak mai ka ni a. Tunlai khawvel changkang zelah ramsa kan humhalh tawh nen sa han kah pawh hi a hlauhawm ta khawp mai. Mahse keini hi thingtlangah kan awm a, thingtlangah hi chuan engmah hi an sawi ngai lem lo va. Vawikhat chu sava zan riak kah tumin kan huan bul maiah chuan ka thu a, chutianga ka thut lai chuan ka piah mualah chuan ramar han thlawk kai thawm hi ka hria a, keipawh chumi lamah chuan a rang takin ka tlan phei a, a thlawh kaina zawn vel ka thlen chuan mau lerah chuan ramar pachal pakhat hi a lo phu vang mai a. Ka hlawhtling dawn e tiin light leh silai chu ka hmeh bel a, kan kap thawr mai a, a lo tla mai dawn emaw ka tih lai chuan ka kah ber lah chu ka fuang pawh awm lo chuan a va hawi vulh vulh mai a, chutah zawng kei chuan ka kap thelah ka ngai a, kan kap nawn leh a, chutah chuan ka fu ni ang a tla ta a ni. Chhar tura ka zuk chhuk hnu, ramar kan zawn kual hnuah chuan a sir deuhah chuan mi lo nuih vur vur mai nih chu. A mi deh dan chu a dang kher mai a, ka en reng lai chuan thlang lamah chuan a tlan thla ta daih mai i. Ka um hrep hnuah chuan ka man a, kan en chian chuan ka kah fuhna awm hliam reng reng a lo nei lo a lo ni. A nghawng ruh ka ti tliak a, ka haw zui ta a ni. Kharamarin min han nui var var mai kha chu hlauhawm ve duh tak a ni. Khatih lai kha chuan khawvel a changkang ve deuh tawh bawk nen Kristianna a lo luh hnu a ni tawh bawk a, ka hlau lutuk lem lo. Mahse, khatiang thil kan tawng thut mai kha chu tlem chuan awm chu nuam lo ve deuh a ni. Ka inluah hrang. Kei hi thingtlang atanga khawpui lamah lehkha zir a awm ka ni a, BA ka zawh hnuin kan khaw lamah ka haw zuai a, a rem rem hna ka han thawk a, ka pa chuan hetai awm daih zawng na dik lo ve tiin diet training turin min ti a, kei pawh chuan chhungkaw chawmtu tur ka ni tih te ka hriat ve vangin diet a training tur chuan ka kal zui ve leh ta a ni. Kum hnih zet ka train hnuah chuan ka training zo ve ta. Kan khua thla dawn ka an awm hnuah chuan ka pa chuan i naute Aizawl lamah in luahin an awm kha. Han awmpui pahin hna te han zawng la, helam chu i nu nen kan lo buaipui thei ang a tih avangin kei pawh Aizawl lamah chuan chhoh ka tum zui ta a ni. Ka naute awmpui pah chuan hna te ka dil a, a chang leh ka inhlawh leh lawp lawp thin a. Chutia ka hna dil pakhat zirtirtu hna ka dilah chuan ka tling ve hlauh mai a, khaw hming hi chu intih hming chhiat palh te a hlauhawm avangin dah lang lo ta mai ila. Thingtlang khaw ve tho ah chuan a ni a, a tirah chuan ka phur lo khawp mai a, hlawh chu tam lem lo nen. Mahse, ka pa chuan thawk tura min tih tlat avangin Hna join hun an tihah chuan an khua chu ka thleng a, an khaw VCP bulah chuan in luah mai tur ka nei loh thu leh an khua chu ka vawi khat kalna a nih thu te ka sawi a, ani chuan hrethiam tak hian in luah tur i hmuh hma chu kan inah hian i awm rih mai dawn nia a tih avangin an in lamah chuan ka awm rih ta a ni. Ka awm reng hnuah chuan pitar pakhat hian in luah tur chu min kawh hmuh hlauh mai a. Pu Kairuma te inhlui chu a lo ni a, an ni hi an pem tawh thu te a sawi a. Chu mai ni lovin midang pawh he khua hnathawk a rawn awm te chuan an luah ziah thu te a sawi bawk a. Kei chuan VCP te ina awm reng zawng a inthlahrun awm e tiin Ka luah tur thu te ka hrilh bawk a, VCP pawh chuan Pu Kai Ruma te in ber kher maw a ti a, kei chuan aw ni e, enge ni ta ka tih chuan ani chuan engmah ni lo ve a ti leh mai a, bungrua em em ka neih loh vangin a zan la la chuan ka inthiar lut ta a ni. Pu Kairuma te in ka luah tih VCP in a tawngkam avang khan mak chu ka ti deuh a, mahse engmah ka tawn lem lo vangin thla khat dawn chu ngaihtha takin ka awm tawh a ni. Zan khat ka mu lai chu choka lamah chuan bel han khawi ri leh sat sat thin leh a changa chaw bar thawm hi ka hre leh thin a, kei chuan sazu maw ni leh tiin ka va en chuan mihring saruak veka awm hian min hnungchhawn zawng hian chaw ṭhing chu a lo bar a nih chu. Ka hmuh tih hriat ve leh ah chuan a sir lamah chuan a tlan phei a, a rang taka ka va um chuan tlan bo na hman a awm loh nen a bo zui ta daih mai nih chu. A hlauhawm zawnga a inlan lem lo vangin ka sawi chhuak duh lawk lo va. Zan khat ka mut lai chuan chawbel a khawih zawhah chuan sitting room lamah a rawn phei hunah lo thawng thut ila tunge nih ka hre mai ang tiin ka lo nghak deuh va. A lo phei ta tihah chuan light nen chuan ka va chhuak thut mai a, ka va hmuh zet chuan min va han rap tak em? Saruak vek a awm mi pakhat a ril uai hnuang mai chu ka va hmu ta mai a nih chu. Ka hlauhna leh mak tihna pawh a inzat vel awm e. Kan inen reng lai chuan a bo zui leh ta mai a, a tuk lamah chuan VCP bulah chuan ka thil tawn zawng zawng ka hrilh a, VCP chuan khulai inneitu khuh tha nih tawh thu te a sawi a, a inluah piangin thawmak tak tak an tawn thin avanga an luah that ngam loh thu te chu a sawi ta mai a ni. Inluah tur ka sawi a, mak ti deuha Pu Kairuma te ina a tih te kha hemi hnuah hi chuan ka luah ngam tawh loh vang leh ka thil tawn te vang khan ka dik theih lo va, kan khaw lamah ka haw a, vawi khat mah an khuaah hian ka kal zui leh ngai ta miah lo va ni. Ka thil tawn Kum sangkhat zakua sawmriat leh sawmkaw chho vel kha ramva ka tui lai a ni a, mite ang phei chuan vanneih phei la chu ka kap ve nualin ka ring. A fur a thal hian ka ram vak reng hi ni ber mai a, vawikhat chu lungbual ramah chuan sahnu en tur chuan ka va kal a, ka chhungte bulah chuan ka lo haw loh palh pawhin mi lo ngaihtuah loh tur chuan ka ti a, lungbual ram ka va thlen chuan sahnu te ka zawng kual zung zung a, ka zawn kual zawh hnuah chuan sanghal rual hnu chu ka hmu fuh hlauh mai a, a hnu tang chuan eng emaw zah chu a ni awm e. Ka chhui zui ta nghal a, an awmna bawh an awmna bawr ka va thlen chuan sanghal chu an lo tam khawp mai a, tlema lian deuh ka zawn lai chuan ka bul lawk lawk ah te chuan sanghal tlema la teh deuh te chu ka hmu a, mahse a lian tham deuh ka zawn avang chuan ka kap duh lawk lo va, chutiang ka zawn hnuah chuan sumnga vel tur chu ka hmu fuh ve ta hlauh mai. Ka tum a silai kan hmet puak dawn chiah tihah chuan thing ler bawk atang chuan thawm a rawn chhuak a, an tlan bo zui ta nal nal mai. A hnu deuhah chuan mual khat vel ka chhui zui leh hnuah chuan thlamuang tak chuan an lo tla leh tawh a, a lian ber ka kah leh dawn lai tak chuan thing ler buk dang atang bawk chuan an rawn khek leh ta. Eng zawng emaw ni nih ka rin avangin ka nen nawn leh a, mahse engmah ka hmu lo va, ka um zui leh ta. Vawi thumna min tih tlansak leh hnuah chuan kei chuan thawm lo chhuahna lamah chuan ka silai chu ka kap puak thawr mai. Ka kah rual chuan awi a na lutuk tih ri chu a rawn ri chhuak a, chutianga ram palai leng a rawn ri chhuak ringawt mai chu mak ka ti ngei mai. Ka haw zui ta nal nal mai a ni. Helai rama ka vah chhung zawng hian eng thil danglam mah kei chuan ka tawng zui ta lem lo. Sakhi a pachal lian tha tak mai ka kap zui nghe nghe a ni. Khami tuma ka thil tawn kha chu a mak ka la ti reng mai. Mihring nge ramngu huai? Kum sangkhat zakua sawmkua pakua khan mual duh ram chu lovah kan nei a, kan lovah hian sa an nghalin buh chu a vui chho tan tih atang hian sa chuan an rawn bawh buai nghal a, a hminga sa te han kah ve thin takah chuan kan buh chu a ei zawh mai loh nan tiin chawlhni cham chuan ka riak lut ve a. Sanghal ka chan loh leh an hlauh turin kawr chhia te ka mut leh thin a, mahse an hlauh loh vangin chan leh tum chuan tlai khat chu ka thangte siamah chuan ka thu leh ta ran mai. Ka thut lai chuan thawm chu a lo awm leh thin a, thawm a rawn awm ta reng mai chu a lo kal hunah kap nghal thei turin silai chu ka lo kau sa a, ka nghah fe hnuah pawh chuan a rawn lan mai theih loh vangin mak pawh ka ti ru khawp mai a. Ka lo nghah reng lai chuan an rawn lang leh hlawl thin a, an lo chhuah rual chuan light chuan ka va en a, ka va hmuh chuan Paupa tawh lam eng thuam mah inbel lo, chira cheng hrep tawh ang mai hi a rawn lang hlawl mai nih chu. Ka en reng lai chuan ni chuan min hruai haw rawh a rawn ti ni maiin ka hria, mak ka ti hle a, buk lamah ka hruai phei hnuah chuan ka tuin a hal a rawn ti chhuak a. Mihring a ni tih ka chian hnuah chuan kan ri te ho chu ka koh khawm a, kan hruai haw hnuah thil chinchang te kan han zawh chuan chu pa chu mi ang vak lo ram kal kan khaw thenawm mi lek a lo ni. Ka hmuh lai khan ka lo kap ang tih kha a hlauhawm khawp mai. Ka rawtuai khawrhna min hruai bo tu kha. A kum chu ka chiang ta lo va, keini hi chu thingtlang lamah kan awm avang hian rawtuai khawr te lo hun chho tan leh ve leh ah hi chuan mahni ei tur leh hralh tur te a awm takin tiin ram lamah hian rawtuai khawr turin ka kal ve fo thin a. Saphuram an tih ah sawn mahni ei tur leh hralh tur te lak khawp a awm takin tiin ka va kal a ni. Chutia ka va kal chu a hmun ka thlen chuan a lo vang khawp mai a. Tlang kan kal liam chuan naupang kum li mi vel tur hi ka hmu hlawl mai le. Zuk kal hnaih thuaiin a chanchin te kan zawh chuan ani chuan ramngaw pilril lam chu a kawk ringawt mai a, a kal zui zel a. Kei pawh chuan enge ka hriat ka hre lo, ka zui ve leh ringawt mai le. Chutianga ka zui hnuah chuan ka rilruah khan let leh tumna pawh kha a awm tawh lo va. Mual eng emaw zah kan ve liam leh hnuah chuan a chhungte ni awm tak awmna chu kan thleng ta. Kan thlen hnuah chuan kei chu ka harh chhuak zawk ni berin ka hria. Min hruai haw teh u ka tih chuan an zinga mipa ber chuan a theih rih loh a rawn ti a, kan kal zui leh ta nghal a ni. Kan kal leh fe hnuah chuan kan khuaah chuan kan lut hlawl mai a, Kan bul lawk lawkah te chuan kan kal a, mahse ka chhungte chuan min hmu ve thei miah lo a nih chu. Zana ka muhil chu zing ka harh leh chuan kan khawdai hnai maiah chuan ka harh chhuak leh hlawl mai bawk. Mak ti tak chung chuan kan in lamah chuan ka phei a, ka chhungte chuan thil awmzia min lo zawt a, ka thil tawn leh hriat zawng zawng te ka hrilh hnuah chuan ka pa chuan Ramhuaiin an hruai bo che nih chu dam taka i lo haw leh thei hi a lawmawm hle mai tih min hrilh a ni. Khatiang ka tawn hnuah kha chuan vawi khat mah mahni mai chuan ram lamah hian ka kal ngai ta miah lo va ni. Ka thil tawn mak chu kum sangkhat zakua sawmkua pahnih kum kha a ni a, hemi kumah hian Aite lui kam chu hlauh atanah kan nei a. Aite lui hi kan khua ho hi chuan chakai leh eng ilo nghate tih vel hman nana kan pan ber thin a ni a. Hemi kumah pawh hian Aite lui kam kan han hreh chu ka lawm rilru khawp mai a. Helai ruam hi chu ram tha lo lai hi a awm vak lo bawk nen Number tha pawl ni mai ila tlemin hla deuh mah se thing chang hmun a ni bawk a tiin bakah nakinah favang aw len chho a chakai man tur te hisap ran chung chuan aite lui kam lam chu lovah chuan ka pawm ta a ni. Kan lo hi a piah ber chu ni lo mah se a piah ber te hi kan chung deuh hlek a awm an ni a chuvangin keimahni zau bikah chuan a piah deuh ber kan ni a. Aite lui kan ngai khawp a va nei piah hi inthum in li vel bawr an awm bawk a ni. Aite lui hi kan khaw hma lampang a awm a ni a, helai lui hi ka sawi tak ang khan kum dangah pawh lovah kan neih loh kum pawhin chakai leh nghate tih vel dap nan bera kan hman thin a ni ka tih tawh kha. Chuvang chuan a lui kuam chhe vel hi chu ka hre chiang ve hle mai a. Mahni hian ram hi ka kal tam lo va, mahse hemi kumah hi chuan kan lo neihna ten a lo zir bawk nen a kal pawh ka kal ngun ve khawp mai. Tichuan hlothlawh kan han tul chho tak tak mai a, ram lamah chuan ka tap deuh chawt hi ni ber mai a, a changin chawlhni cham tlang chang te ka nei thin bawk a, hetia chawlhni ka cham pawh hian ka hlothlawh hi ka thulh ngai lem lo va. Buh hmun hi ṭin hnih leh chanve hmun lai mai kan nei a, chu bakah thlai chhina hmun tur hi zau tha deuh mai kan lo sirah hian kan nei bawk nen ṭul chu na ve bet bet tak a ni. Kan fanu pa ber hi hetih lai hian kum 16 mi vel ni ve tawh a, kan khuaah khan khatih lai khan zirna in te duang la nih loh vangin, Pawl sarih vel anih khan zirna chawlhsana Lo lampangah a nu nen min pui ta chawt mai a, kei leh kan fanu leh ka nupui chu a thawktu kan ni mai a, kan fa a naupang lam te chu pathum an lo awm a, anni ho erawh chu sikul kai te an la nih hlawm avangin kar tawpah chawhmeh phur velin a nuin a rawn hruai ve zauh thin tih loh chu an rawn hmeh ve ngai vak lem lo a ni. Tichuan ram chu ka riak a, buh tur zawh hlo an chawr tan ta maw tih atang chuan ka riak chho ngar ngar mai a, ram lam chu khaw lam ai chuan ka tal tam zawk a, inve nan tiin damdawi tlem a zawng leh eng ni lo ka mamawh tur te chu thlam ka theih tawk a tha ka sakah chuan ka dah ve dal mai. Ruahtui a rawn tla chho tan a, June thla vel ni tain ka hria. Thlai hnah ha nei tur te chu tam viau mah se, duai a tam ka lo ei tawh a ni bawk a, ka hne ve deuh tawh bawk nen, chakai thau chu la hun lo teh mah se. Aite lui ruam lamah chuan keimah chuan ka chhuk thla ta hnak hnak mai. Lungpui phaw remchang deuh deuh te chu kan phawk zel a, chakai tamna thin lui a ni hrim bawk a, Ka ei khawp chu kar lovah ka man ta reng mai. Tichuan thlam lam pan chuan ka chho ta a, thlam ka thleng a, chakai sawm vel dawn mai, a puitling tha mai han man chuan mahni chauh a eitu ka ni dawn bawk nen ka tla rei viau dawn ni te chuan ka hria. Tichuan chakai chu ka chhung nghal a, zanriah atana rin hman tum chuan ka buai khawp mai a, chaw pawh ka chhum hmin thuai a. Chakai pawh chu ka chhuang kai ve leh nghal a, chaw ka chhum hmin tawh a, chakai chu vawikhat a so leh chuan a hmin dawn a ni tawh mai a. Chutih lai chuan ka ek chu a rawn chhuak thut mai a, ka thlam atanga pen 20 vel leka hlai hian ek in chhe te mai hi ka khawr hrang ve lik lek a, chutah chuan inthiar turin ka va phei ta a ni. Ka chakai chhuan pawh chu suan buai duh loh chuan ka inthiar rei ka ring lo bawk nen ka va phei san ta mai bawk a. Ka rin ang nge ngeiin inthiar hi ka awlsam bawk a, minute thum pawh tling lovah chuan ka inthiar zo mai a, ka thlamah chuan ka let phei leh ta a ni. Hemi tlai hi tlai danga khaw tha hle thin si kha khua te chu a dur deuh khui mai bawk, a ruah em erawh a la tla chiah lo va. Thlam ka va thlen chuan ka chakai chu ka suan thla dawn a, a zang deuh riau chuan ka hre tlat mai. Chutah kan kan chawklet vela kan inchiang chu chakai a taka reng reng chu a lo awm ta hauh lo mai nih chu. A mak ka ti ngei mai le. Khatiang minute nga pawh tling tha thum lovah khan tunge ka thlamah chuan lo lut ang tih te chu kan ngaihtuah vang vang a. Thlam kai chen vel te chu ka rahna ni lovah chuan lei kai thar te a awm em tih te chu kan vir kual that that bawk a, mahse engmah reng reng ka hmu lo a nih chu. Tin, chakai chu lo suak chhuak pawh ni se, thlam tap chhak vel te chu an suah chhuahna tui far te chu a lo bawh ngei tur a nih laiin chutiang tui buakna thar lam awm reng reng chu ka hmu hauh lo mai bawk a. Tu tih nge ni ta ang tih chu ka rilru a awm lian ber a ni a, mihring tih ni ta se thlama a lut thawm emaw? Chutiang thil a ti thawm vel te chu khatiang kar lekah kha chuan ka phanang ching hman ngei ngei turin ka ruat bawk si a, a mak ka ti tulh tulh mai. Tichuan a tenawm lo turah ka ngai a, chakai tui chauh hmeh chung chuan chaw chu ka ei puar ta thak mai a. Ram lamah chuan engkim a tui an tih ang deuhin chumi tlaia ka zanri ei pawh chu ka ei hnem kher mai. Hmarcha chauh chu hmeh pangngai tak ka hmeh awm chhun chu a ni mai e. Ka eina te ka ti fel a, thlam lam thlakah chuan meizial zuk pah chuan khua chu ka chuan vang vang mai a. Chaw ka ei kham hian ni dang aiin ka ei hma deuh bawk nen khua chu a la engin kawl pawh a la sen deuh phut mai. Hetia ka zuk thut hian thlam ban chu ka tih filawr deuhah chuan ka hnung zang chu ka nghat a, ka thu awn deuh duai mai bawk. Chutia ka thut duai duai lai chuan ka chhip lamah chuan eng emaw thil huh hi a rawn far leh fap fap thin a, a lum deuh pap ni te chuan ka hre deuh leh nghal. Mak ka tih chu ka han hawi chho va, chulai tlem dap a eng eng emaw dah nana ka tih ah chuan eng emaw ni a huh rawn far thei tur chu a awm a ni ngei tih hriat tak mai chuan dap te pawh chu tui huh chuan a lo la hnam deuh par mai. Ka ding chhuak a, ka thil han hmuh chu a mak ka ti ngei mai le. Zanriah atana hmeh tura ka tih ka chakai chhum ho ngei mai chu chulaiah chuan a lo indah khawm raih mai a nih chu. A zat ka chhiar a, a ke tang tla awm tih loh chu a lo la kim biai mai bawk si a, a mak ka ti a, A titu awm chu rinthiam dan chu a har ka ti tulh tulh mai. Chhuat dungah lah chutiang chakai chhum hlim han suan chhuah chu a tui huh fana hnu hma awm reng reng kha ka hmu hauh bawk si lo va. Ngaihṭha lo deuh chuan ka la thla a, ei pawh ei duh loh chuan kawr lamah chuan ka vawm phei fai ta vek mai a ni. Zan a lo ni a, chumi zan chu tlai lama ka thil tawn te vang chuan mut har ka ti hle mai a, a hlauh zawng hlau lo mai ila khatiang taka felfai che thei thil kha chu mihring ni theiin ka hre chiah lo va. Mihring mihring chu ni se lo velah khan a hnu hma ka hriat loh pawhin thlam chhungah khan a lut thawm chu ka hre ngei ngei tur a ni a. Ka ri chiah te hi ramah hian an riak ve lem lo va, chumi piah leh chiah ka ri te ri leh tihna a nih chu, chumi te chu an riak ve thung a. A tuk zingah chuan va len phei a, tlai lama ka thil tawn te chu va hrilh hlan chu ka nghak hlel ru khawp mai. Chutiang thil chu tawng ve tawh an awm em tih te chu zawh chian ka chak khawp mai. Chumi zanah chuan eng engmaw ka ngaihtuah hnuah chuan ka lo muhil ve ta mai a ni ang chu. Sana ka ken luh loh vangin a dar zat ka hre lem lo va, ka khum lu bulah hian hnawhtawt bati eng tha deuh mai chhit kai mai theih tura awlsamah hian ka dah hnai reng a, chulai chu mau bura ka siam a nih avang hian eng emaw ni a buk theih loh lai deuh turah chuan nghet deuh taka ding turin ka dah a ni. Ka mutui lai chu chu mau bati ka siam chu hmawlh mau chang a ni zawk mah ang chu chutiang han khawn karh karh ang mai chuan a rawn ri leh deuh karh karh thin a, mak ka ti khawp mai a. Enge ni ang aw tia kan inbeng kang chuan rannungin a lo tih vel ni mai turah ka ngai a. Ka lighter chu ka ta leng a, kan la kai thuai a, mahse engmah reng reng a lo awm bawk si lo, ngaihṭha lo deuh tak chuan ka mu leh ta a ni. Thosi hi an tam thin a, thosi len tha lutuk tawh lo hi ka riah luh pui a. Chumi ka keu kau te chu kan bilh tha leh thuak thuak a, thlam bang lampang hawi chuan ka inher a, rei lovah ka muhil leh mai a ni ang chu. Ka thlam chhungah chuan eng emaw ni a rawn lut a ni tih hriat deuh mai hian thlam chhuat chu a rawn tum ri chhak mai le. Keipawh chu ka inher nghal zak mai a. Bati chu ka ban a, ka la kai nghal thuai a, mahse engmah reng reng hmuh tur a awm lo va, khatiang tiat thlam chhuat a an han tum kha chu va hmuh ngei ngei tur thil a nih ka rin teh reng nen, mahse engmah rannung tak ngial pawh va hmuh ka nei lo a nih chu. Tlai lampanga chakai an lo sawi sak dan atang te, ka thil tawn teh hrep tawh te atang chuan ka ngaih chu tha thei der lo mai a, Kan mu leh pawh chu ka muhil lawk thei tawh lo va. Zing lampang a ni tawh awm e, a dar zat erawh ka hre fak tawh lo va. Han mut reng takah chuan mut chhuak chuan min rawn zem ve leh ta. Fur lai a ni a, khua chu a dur deuh reng thin avangin thlasik lai ang em chuan vawt lo mah se a vawt deuh sur tawh mai a. Ka muhil tui lai chu tui a theh ang mai chuan ka awmin ka hria, ka tho len te pawh chu tuiin a rawn theh thuai ang mai chuan a su deuh lap lap mai. Phak deuh chuan kan inbeng kang a, eng thil nge mawni teh hrep le ka ti a, khua chu la eng chiah lo mah se tlema thlam chhunga eng lo lut atang chuan eng eng mawni chu ka kai a ni tih chu ka hre thei mai a, kan dap vela a ban deuh chuap mai lehnghal. Ka tho chhuak a, ka la hmu fiah lutuk thei chuang lo va, tapah chuan mei ka va nun a, mei a nalh kai a, a neng zual deuh ta maw tihah chuan ka taksa thil kai chu ka hmu chiang thei ta. Ka taksa khawi khawi maw laiah chuan thisen ni ngei ka hriat ban deuh chuap mai, ui deuh nghur mai chu ka lo kai teuh mai ni chu. Ka rizai vel te chu ka va en thuak thuak a, ka rizaiah pawh chuan a lo kai deuh teuh mai. Mak ka ti a, a rim a chhiain luak chu a pawt deuh tlat mai bawk nen ka uak deuh that that mai bawk. Ka rizai te chu ka va la chhuak a, ka puan thuah dang te erawh chu a lo him pial mai thung a, mak deuh mai chu a hma khan tho len kha an rawn theh fu ni tih hriat deuh mai khan a then deuh lap lap mai kha a ni a, mahse heta ka va en nawn leh hi chuan tho len erawh hi chuan engmah lo kai ve lo va. Mak em em mai chu min rawn luh chilh tu an awm ang a, min leih han ti dawn ila a rawn lut thawm te kha chu kei pahar vang ve tak ni inhria chuan ka hriat loh reng ka ring lo va, khatiang thil kha chu ramhmuai chauh lo chuan a ti theiin ka ring lo va ni. Hetiang thil te ka tawn takah chuan ka mutbu te chu sin zui zel tlak niin ka hre lo va. A tukah kan nu leh kan fanu lo ve chuan ka thil tawn te chu thukhuh deuh tak chuan ka lo sawi a. Hei, zan lamah ka hnar a thi vak mai a, ka mutbu te hi a lo kai sen nei nuai mai a, chuvangin mutbu mumal han sin leh mai tur ka nei ta si lo va, zanin chu ka rawn haw mai ange ka ti a, tlaiah chuan kan nu leh ka fanu nen kan pathum chuan kan haw ho ta ringawt mai a ni. Ka mutbu te chu kan su a, a dang ram lama sin tur chu a tuk lamah chuan kan keng lut leh a, a rukin Bible te ka mut hmuna ka inchhawp tur chu ka keng lut tel nghal bawk a. Hetia ka ken luh hnuah hi chuan thawmriva han danglam em em han tawn hi ka neih chhunzawm ta lem lo a ni. Ka mut dawn apiangin Bible chu ka chang duh lai Eng emaw zah chu zantin ka chhiar thin a, ka tawngtai ziah bawk thin a, a hnuah hi chuan han tawn leh ngaihti tha lo thei thil reng reng tawn ka nei ta lo va ni. Tawngtaina thil tih theihna nge ni ang? Khatiang thil kha tu tih nge ni ta ang le?